Hello, hei Orion's product order sem chhuah tur ka in pawm bawr leh thur thur tawh a nih hi. Hei hi Lawngtlai lamah Hana courier atangin ka thawn dawn mek a ni. Ka kal chhuah hma lawk khanin pa pakhat hi dawrah a lo kal a, a mit te hi a tuam ber bur a. In entir ka ngai a, bus fare tur khawngaih takin Pathian hmingin min lo pe a rawn ti a. Pathian hmingin tih kher a ngai hlei nem ka tia cheng sawm ka pe a. A hnu rei lo te ah khan a lo kal leh a, damdawi man tur cheng 30 a ngai a, a la daih lo a, a rawn ti leh a. Ka lo pek belh leh a, ah step ah khanin a mu thlu lup lup a, ka thawhpui nu Arini phei chuanin aw hetiang reng reng a dam chhung nun han hman mai chu a lo ti vawng vawng a, ka rawn sawi tum tak chu ka pawisa pek kha eng tham mah a ni lo a, kha kha ka sawi tum ber a ni lo a, ka ngaihtuahna a awm chu vanduai hle a kan inhriat lai te, kan dinhmun chhe viau a kan inhriat lai te hianin keimahni aia. Khawngaihthlak leh dinhmun chhe zawk hi tam tak an awm a ni tih hi hre tel fo thin ang u. Hun hman nuam ule.